Chibai leh vek ule tun tum kan video ah chuan Maruti company lampang Ignis review kan nei dawn a ni a tuna ka rawn review dan turah hianin ah technical deuha thil han tih vel dan ka thiam ve lo va chuvang chuan blind takin mizo te hriatthiam dan turin ka rawn sawi dawn a ni. Ignis hi India ramah January 13 sanghnih 17 vel chho atang kan launch a ni a, tiang chuan Mizoramah pawh rawn lut chhovin Mizoramah bik hi chuanin sanghnih 19 vel atangin kan lei tlangpui a, tuna kan registration ah pawh hian sanghnih 19 vahanah pawh hian a ni deuh tlangpui a ni. Ignis hi variant class hrang hranga then a ni a chung te chu ami base model kan tih a class hniam ber hi sigma a ni a tichuanin pahnihna ah chuan delta a awm ve leh a pathumna zeta a ni a palina alpha a awm bawk a ni. Ignis Atlas hniam ber Sigma chu tuna thlalak a kan hmuh lai hi a ni a, a danglamna chu hei a ke kan hmu ang a, ah a lawi te rawn hmang lovin wheel cap te rawn hmang lovin tikhuan wheel rim ah lawng tawp in a rawn hmang a, tichuanin a fender hi kan hmu ang a hei ka thai bial lai hi helaiah hian indicator light a rawn awm bawk a side glass ah awm lovin. Tiang chuanin a hnung lampang han en ve leh ila hei hnungah hianin a hawnna chahbi atanga herh ngaiin an rawn siam a tiang chuanin a hawnah pawh hnungah khanin ah hmeh keuh ang chi kha class dangah kha chuan a awm a khang kha a awm ve lo bawk a ni. A hma lam chauh pawh window in an siam a tiang chuanin car tape pawh tuna kan hmuh lai ang khuan fit chawp ngai lcd ang te chuan vuah ve theih ang khan an rawn siam mai a tichuan ac te chu a awm a gear khu kan en ula tiang khuan simple deuh khuan gear te pawh an lo siam bawk a a steering ah control theihna engmah a awm lova adjust chu adjust ve thei a tichuanin. A meter hi han en ta ila meter hi a danglam bawk a meter hi ah ah class vak lo in an rawn siam bawk hrim hrim a hei hi sigma a class hniam ber kan tih chu a ni a dawt leh hian en leh ila tuna mi kan hmuh lai hi delta class a ni a a class hniam ber dawt tu a ni a delta class ah hian A M T kan tih kha a awm a. Automatic manual transmission ho kha a ni a, gear thlak ngai lova control theih kan tih ang chi kha a nih chu. Mizo te ang hriat thiam dan tur chuan clutch ngai lo rah tlan tawp ang chi kha a nih chu. Khatiang kha a rawn awm tan tawh bawk a. Delta class ah chuan a hnung lampang pawh chahbi a herh ngai tawh lovin pawhhawnna driver seat bulah a awm tawh ang a, tiang chuan a hnungah awlsam taka hawn theihin an rawn siam tawh bawk a ni. A dashboard lam han en ila a dashboard pawh hei sigma ai chuanin a rawn danglam ta sigma kha chuan black pawp ang khan a vai ang khan a rawn lang ta a delta ah chuan a hnuai lampang chin khu khu a var lampang rawng ang khuan a rawn awm ta a tichuan car tape a rawn danglam tawh a car tape a rawn awm a control theihin tiang khuan a rawn siam a steering a volume te phone pick up na te control theihna an rawn dah tel tawh bawk a ni. Tichuan a dawt leh chuan second top class Zeta kan ah kan lut chho ang a Zeta leh Alpha hi kan sawi fin tawh mai ang a video a rei loh nan ah Zeta chin ah te Alpha ah te pawh khanin A_M_T kha awm vek tawh tho a ni tih kha an hre dawn nia tichuanin Zeta bik hi. An rawn siam dan hi Alpha te nen hian a danglam tam over lo va, chung ho te te chu kan hriatsan theih nan ka rawn sawi leh dawn a ni. A dashboard lam han en ila, Zeta ah pawh hianin hemi LCD ang chi khan rawn hmang vek tawh tho va, amaherawh chu kan hmuh tur chu a hnuaiah hian car tape hnuaiah hianin AC hu Zeta leh Alpha chu AC ah khuan a danglam ta a ni. Han en vang vang ula hei kan han dah dun anga inhrethiam mai ang. Hei alpha top class dashboard ve thung a ni a khu ac bawr vel khu a lian deuh tal bik a a hriat hran theih em em a ni a hnung lamah pawh hianin zeta second top class ah pawh hian back wiper a awm tawh a tiang chuan alpha nen hnung lampang pawh hi a inang khat deuh reng tho a. Tikhan a variant hrang hrang te chu a tlangpui kan sawi zo ni ta se, Zeta leh Alpha te pawh hriat hran theih dan tur class hrang hrang hriat hran theih dan tur pawh kan sawi tawh a, a vai vai kan sawi chuanin video a rei dawn a chuvang chuan dangah kan kangkai leh phawt ang aw. Tichuan Ignis hi 1.2 cc a ni a, a gear hi 5 gear thleng a awm a, tichuan a san zawng hi hemi a ground clearance a hi 1.180 mm a ni a, a khan pawh hi a sang tha viau a ni. Tichuanin Ignis ah hianin BS4 leh BS6 hi a looks ah hian a danglam tlat mai a ni. Chu chu old model leh new model tih te pawn kan sawi thei ang. Chu chu a danglamna chu tunah hianin thlalak ka rawn dah hi lo en ula kan hrethiam em. A hma bumper ah hianin tuna ding lampang ami a pawl a hi. Old model chu ni ta a BS4 ho kha tichuanin vei lampang mi hi BS6 bumper new model bumper chu a ni ta a ni tichuanin old model leh new model chu ti hian hei han en ula hma lam atang hianin a hriat hran em em a ni. Tichuan ti hian an en leh ta ila Ignis hi ah mak deuh mai chu a ke te pawh hi hei 175 65 R15 a ni a a ke pawh hi a te lo khawp mai a ama tawkah ah ke lian pangai tak a hmang hrim hrim bawk a ni han fak vak dan chiam pawh hi ka thiam chuang lo va ah motor tha tak mai a ni a a man ang hu ah chuanin tun ang laiah chuanin. Heng aia car tha leh class hi awm chuang dawn em ni tih te ka ngaihtuah ve a keimah a rilru atang chuanin tha ka ti khawp mai a, a lei tur tan pawn ah lei duh tan pawn lei chi tak niin ka hria a, amaherawh chu han sawisel ve hram duna kan neih chu Mizo te hi motor rui chi kan ni a, chuvang chuanin a hnung a chuang tan hi chuanin hemi a hnung darthlalang hawnna maw kan hriatthiam dan turin helai. A dah dah chhuah theihna kan ti mai ang chu Mizo te hi chu a chhunga thut reng peih lo chi han hawi chhuah zawk zawk duh chi te hi kan ni thin deuh a chuvang chuanin motor rui mi tan pawn han luak bawr bawr duh tan pawnin ah darthlalang hemi a space a hi a zim mah mah em aw tih tur chu a ni ve hrim hrim bawk a. Kan sawi lang ve hrim hrim a ni. Tichuanin Ignis hi hetia en mai ai hianin a chhung hi a zau tha riau mai a. Kan thianpa palian pui mai pawh hianin fit ruk chuang pawh hianin a nei a. A chhungah hianin leng tawk a inti viau a ni. Big Wagon R pawh a ngai chuang lo a chhung hi zau tha riau a ti ve tlat a ni. Tichuanin Ignis hi. A kawngka te hi a hawn zau thei em em mai a, palian deuh tan pawn han chhuah duh pawn bungrua nena han inpawm chhuah duh pawn tiang chuan kawngka hi zau takin a inhawn theih avangin hei hi a tha em em bawk a ni. Tichuan a tawp lam atan chuanin Ignis tuna ka motor review reng reng hi a thar review angin min lo ngaihsak ngawt lo ula, a hlui lampang hi kei chuan ka ngaih pawimawh zawk a ni tih kha min lo hriatsak ula. Tunah pawh hianin Ignis a hlui lei duh kan awm chuanin old model kan tih ho a kha sanghnih sawmpakua model chin ho a kha cheng nuai li hnuai lampangah lei tur tam tak a awm ang a cheng nuai thum atanga nuai li inkarin lei tur tam tak a awm ang top class thlengin tih kha kan sawi duh a tichuan sanghnih sawmpakua sanghnih sawmhnih hnih khat. Hnih hnih model tih vel bawr kha nuai li chung lampang hret vel chho a ni dawn a, nuai nga thleng pawn a hawlh chho dawn a, a bak model thar deuh deuh te erawh kha chu a motor that dan a zir te pawhin to tak takin a la hralh thei ang a, lei tur a awm bawk ang tih kha kan zep tel leh duh duh. Motor hlui kan lei dawn reng rengin en thuak thuak a khalh pawp a. Tlanpui thuak thuak a pawisa inpek fel ngawt chi ni lova, chuvang chuan motor hlui kan lei dawnin uluk takin check thin tur a ni. Nakinah video dawt leh ah chuan motor hlui lei tur te tan motor hlui lei dawna en uluk dan khawi lai hi nge en uluk ngai engtia check chi nge tih vel te kan rawn sawi leh dawn a ni. Tun tum atan chuan khati zawng kha ni sela a tha nge ka lawm e.